Hrangtlinga thensawm palina Bualuka chuan a naute chu ding tura tiin a ban a phar a. Chutia Hriangtlang khaw luhna tura kulh lo awm lurh an hmuh chuan mak an ti kher mai. Mahse, mak tia an hawi chhung rei lo te chu Hriangtlang ral veng te tan chuan ral an nih leh nih loh finfihna hun a tling tlat si. Silai a lo puak ri dur a, rul hmun tlangval pakhat a thal nghal a tawp a. Midang zawng te erawh hnung tawlhin an hnung lama ngaw chhungah an tawlh lut vek a. Chutia silai a rik takah chuan Hriangtlang val rual Zawlbuk a mite chu kaihthawh leh hrilh ngai lovin an tho nghal suau a, Venbuk lam panin an tla thla nghal sung sung bawk a. Ralveng tlangval panga te pawh an lo inring pen pawn tawh kher mai. Val upa Maukher leh Pasal tha Aibawka te hnenah chuan an thil hmuh leh silai an kah rikna chhan mi eng emaw zat rawn kalin an rawn thli thlai thu te, an kah ve leh a an tawlh tak thu te an hrilh mawlh mawlh a. Val upa Maukhela chuan, Aw le, naute u, kan hmelma te chuan min rawn hnaihin Khulaia ngaw hnuaiah khuan an awm a ni. Chet an thaw leh dan tur chu kan ruahman sa ang kha a ni a rinawm a. Pasal tha Aibawka leh tlangval 20 rual ten kan ruahmanna kha in lo bawh zui dawn nia, marawh chu hmelma te hi engtiang sia tam nge an nih kan hriat lo avangin fimkhur pa tawpin In fimkhur dawn nia a tih zawh chuan pasal tha Aibawka leh tlangval 20 rual te chu an kal liam nghal a. Hrangtlinga pawh kal ve in kulh hrula kawngkhar ruk an siamah chuan an chhuak ta sap sap a. Ramhnuai lam pan zelin ding lamah an inher leh a, hmelma te awmna ngaw hnuai lam panin an helh kual a ni. Kawng an rek sa vek a nih avangin kar loah an thleng thuai a, thawm dim leh fimkhur taka kal zelin hmelma te chu an hmu thei ta a. Hmelma lam te lah chuan kulh chhung atanga rawn kap an nih avang leh an hmuh theih china tumah an rawn chhuah loh avangin thlamuang fahran hian kulh lam chu thlirin beih dan tur an lo sawi ho mawlh mawlh a. Rul hmun val rual te awmna atanga mau tluk thum vel zeta Hriangtlang val rual ten an hnaih hnu chuan an bawk thap a. Hriangtlang val rual te awmna hi tlema mual sang deuh a nih avangin rul hmun val rual te che tla pawh an hmu thei vek a. Tin, a chhuk zawngin an bei thei dawn bawk a ni. Nakinah chuan le rul hmun pasal tha Buluka chuan, Naute u, Tuna kan awmna hi kulh atangin silaia kah phak loh a ni a, an rawn chhuak a nih loh chuan engtin mah min ti thei dawn lo a ni. Ralveng in dah ula, midangin meipui chhep rawh ule. An rawn chhuak lo a nih pawhin an awm a nuam lo hle tur a ni ang, tiin a au tuar tuar a. Rul hmun tlangval sawmrual hian lo ding chhuak a, panga ve ve a inthenin Hrangtlinga te awmna lam Kawng ding lamah chuan mi panga an rawn kal a, kawng tum vei lamah pawh mi panga bawk kalin ral ven hna an thawk dawn a ni. Midang la awmte chuan an theih angin thing ro an han dap a, kar loah meipui an chhem eng ta hluah mai le. Chutia meipui an chhe alh hluah hnu chuan meipui bula ding an hotupa chu pasal tha Aibawka chuan en kalin a silai dawng sei ruang chuan a tin ta vang vang a. Tlangval te u, in inring em? a han ti sap a. Hriang tlangval rual 20 te chu an inring thep thawp tawh hle mai. Aibawka chuan, Hrangtling, tlangval pathum hruai la, ral veng tura rawn kal te kha lo dah thang che u. Midang zawng kha inring rengin awm ula, silai ka hmeh puah ve leh kan bei tan nghal ang, a tih chuan Hrangtlinga leh tlangval pathum te pawh an kal liam ve nghal a. Ral veng tura an tih tlangval pathum te awmna an thlen chuan an hnung lam atanga kal an ni bawk a, ral veng te chu an thla a muang kher mai. Hrangtlinga chuan, Thiante u, Thawm dim te in bei phei ila, chem tum nen dah that vek kan tum dawn nia, a laia mite pahnih saw ka bi tum ang a, a sira mi pahnih leh a hnung bera mite sawn in rawn bei ve nghal dawn nia tiin an beih tur theuh an insem a. Hrangtlinga chu A hmasa berah kal a ni bawk a, thawm a dim thiamin a inring tawh kher mai. A thiante a han en a. Mahni bitum tur theuh te bul hnaia an awm hnu chuan pakhat nghawng chu a han fik nghal thawt a. Chu veleh pakhat zawk chu rang lutuka rawn hawiin Hrangtlinga chu kah dawp hi a han tum a. Mahse, Hrangtlinga chuan Nalua awm lovin a hmaiah tak a lo sat leh nghal sawk a. Hriangtlang tlangval dangte pawn engkhaw sawi set set lovin an hma zawn ami te chu an sat ve nghal chawrh chawrh hlawm a. Ralveng tlangval pali an tluk hnu chuan pakhat erawh a la ding tlat mai. Hriangtlang tlangvalin sahhlawm tawp tuma zak kau meuha chem a lek lai khan a bula rul hmun val tlu tawp ri chu hriain rul hmun val sah a tuma chu a rawn lehhawi zawk a. A rawn leh hawi rual chuan Hriangtlang tlangval chuan a chem chu a vei thla ve zawk a. Mahse, chu rul hmun tlangval chu rang lutuka per sawn zauhin Hriangtlang tlangval chuan a sah thelh ta a. Rul hmun tlangval per sawn leia a tlak rual chuan A silai a kap puak ta dur mai le. Hriangtlang tlangval chu a tlu hlawm nghal nawk a, rul hmun tlangvalin chet thawh tuma a ding tur chiah chu Hrangtlinga chem hriam zet chuan a nghawng a rawn fik nghal bawk a. Pasal tha ai bawk a pawn meipui hnung puak a ding rul hmun pasal tha bual uk a, a thianpa Hrangkima lu la tu chu kah hlawm tawp tuma a tinrem hnu chuan A cheng kauin a hmet puak dawn chiah tihah silai puak ri dur an hre ta tlat mai. Aibawka chuan a han kap lui ta tho a, mahse rul hmun pasal tha Bualuka chu khap khat vel lek hian a lo tlansawn hman a. Aibawka silai mu chuan rul hmun ho meipui chheh zinga an thing tuah chu a deng ṭek ta chuai mai. Chutah le Pasal tha Bualuka chuan, Naute u, beih kan tawk e, in hriam te lek ula, i han bei tak tak ang u hmiang, a ti fiak thak a. Hriang tlangval rual mi 20 te chuan an han kah rawn tak tak mai zawng, rul hmun val rual te chu an thal nghal tawp tawp a. Thenkhatin rawn kap let ve bawk mah se, Hriang tlangval rual te ṭan hmun chu Kulh an siam lai atanga an lo ruahman sa vek tawh kha a nih avangin chuti maia kah fuh theih an ni tlat lo a ni. Hriangtlang val rual te chuan an silai dahin an thal pai hum rema rul hmun ho an han kah rawn leh chiah chu rul hmun val mi 20 lai an thal tawh a. Pasaltha Bualukan, Naute u, Thih leh ruam khatah, dam pawn mual khatah kan ti dawn lawm ni? Khawnge, i han luh chhuah law law ang u hmiang, tiin Hriangtlang valrualte awmna lamah chuan an tlan chho nghal a. Hriangtlang valrualte pawn a rawn tlan chho hmasa te chu thala lo kap let tawp tawpin an kah thluk hman loh te nen chuan an insang ta buai buai mai le. Rul hmun valrual te chu pasal tha Bulukan rul hmun tlangval mi 300 te zing atanga a thlan chhuah te an ni bawk a, an duai lo tlang kher mai. Hriang tlangval rual te pawh pasal tha Aibawkan duh thala a hrual te an ni ve tho a, duai lo tak an ni ve tho mai. Mi beih hun leh inven hun an hre em em vek a, Chuvang te pawh chu ni fa hmiang, a tu lam ve ve mah thi leh hliam an la awm lo a. Hrangtlinga pawh rul hmun pasal tha pathumin an beih rawn avangin a che hlei thei lo a ni ber e. Khaw hnih te pasal tha Aibawka leh Bualuka te pawh chungnung zawk awm lovin an insat, an indang, an chem chu a ṭek chhuai chhuai a. Chutia an inbeih tak chiamah chuan kulh chhunga awm Hriangtlang val rualte pawh val upa Maukhela hoa rawn tlan chhuakin, Hriangtlang val rualte u, lo zam hlek suh u, Hriangtlang val rual thian chhan thih ngam lupu kan rawn kal e, tiin an rawn au lung lung bawk a. Chutia Hriangtlang val rualte an rawn kal belh takah chuan rul hmun tlangval thenkhatte chu an zam tan ta a. Inbei tawk tak an nih vei nen, chutianga an zam chhiat takah chuan rei tang thei loin an tawlh tan ta a. Hrangtlinga chu rul hmun pasal tha pathum te chem lakah a inveng a ni ber a, pasal tha pathum ngawtin sah fuh ngei tuma an han vei rawn tak tak mai zawng. Pasalṭha naran tan chuan dam chhuahna mi a ni hlawl lo. Hrangtlinga pawn indan leh persawn fawmin a zuang zawk zawk a ni ber a, beih letna hun a nei thlawt lo a ni. Pasalṭha Bualuka leh Pasalṭha Aibawka te pawh an inbeihna hmun tawlhthla zelin meipui an chhehna hmun an thleng ta a, meipui engah chuan insa fuh ngei tumin an invei leh ta zawk zawk mai le. Chutih lai tak chuan rul hmun tlangval pakhat hian Aibawka chu a rawn bawh ta thut mai a. Chutia a rawn bawh rual deuh thaw chuan Aibawka chuan a nghawngah a chem chuk tuahin a han zai nghal hrawih a. Aibawka chuan chu tlangval nunna chu chhat rang hle mah se pasal tha Bualuka chu a lo awm mai mai lo tih hriat tak hian a chem hlai hriam zet chu a rawn vei vung ve nghal fur a. Aibawka chu rang lutukin lo thle sawn mah se, rul hmun pasal tha chhuan vawr bual uka chem lakah chuan a thle sawn kim hman ta tlat lo mai. A dar ruh tliak rup khawpin bual uka chem chu Aibawka darah a lut ta thawih mai le. Bual uka chuan a chem chu a han kar deuh salh leh nghal a, Aibawka na ti lutuk chu a then sawk sawk thei hial a. Hriangtlang val rual kulh chhung atanga rawn tlan te zingah chuan Vahai Lal fapa leh a pasal tha te pathum pawh an rawn tel ve a, an rawn tlanna lam tawn tira insual Hrangtlinga sualpui pasal tha te pathum chu rawn bitum ve nghalin amah Hrangtlinga ber chu a awl ta liau a. Mahse, a awl rei lo kher mai. Rul hmun tlangval pakhat hian a dar sah thlak tum em ni awm tak hian a rawn vei thla nghal vuai a. Hrangtlinga chu a sir lamah inher sawn zauhin chu tlangval nghawngah tak chuan a sir lam atangin a han fik nghal hmawk a. Chutih lai tak chuan a thil tum leh a dam chhan nia a hriat. A pa leh a u phuba lak tuma a lo inzir ve tlauh tlauhna chhan ngei mai. Bual Uka chuan, Rul hmun khawlal van Uka pasal tha Bual Uka, pasal tha te lu la tu ka ni ngai e, tia duham taka ama hming a chhal ri loh loh thawm a hre ta tlat mai. Amah lo chik rengtu awm ngat se zawng Hrangtlinga chu a mitmeng a danglam nghal vek a, a mit mu fim lai chu dum fiah kakin a sir kual erawh a sen deuh rum tih pawh an hre ngei ang. Au thawm a hriatna lamah chuan hawi vatin a awmna atanga mau tluk hnih awm vela bual ukan pasal tha ai bawk a awm a rap a, a dara a sahna chem a phawi lai chu a va hmu ta a. A pa leh a u lu a laksak tawh hnuah a u ang taka a en thin. Aibawka lei a tlu reng leh bual ukan a lu lak a tum lai a hmuh chuan a thinrim lutuk chu a pumin a hit chhuak zawk ni ber hian a hriat a, rang lutukin a tlan duk nghal pur pur a. Bual uka chuan Aibawka chu a chhip samah thamin a kai tho leh a. Aibawka chu leia a thing thi hnawk a, a nghawng fik hmawk tum chuan a chem hlai hriam zet chu a vei leh ta fur mai le. A chem lek hman lo na se a thih phah zawk ngei awm si a. Hrangtlinga chu rawn tlan duk pur purin bual uka nghawng chu fik hmawk hi a han tum a. Mahse, Aibawka nghawng fik hmawk tuma a chem a lo vei hman si avangin Bual uka nghawng tin zawn ta lo chuan a chem zawk chu a khak per sak ta zawk a. Chumi rual chuan Bual uka awm zawnah a chem chu a vei ve nghal zauh bawk a. Bual uka pawh tang phel vel zetin a hnung tawlh dawr a. Chutia a hnung tawlh hnu pawh chuan Hrangtlinga chu vir zawkin Bual uka nghawng zawnah a chem chu a vei leh nghal zawk a. Bual uka pawh Tang phel vel zetin a tawlh hnung leh ta a. Chutia a chem vei lai lo khak pera rawn bei zuitu an awm ta mai chu bual uka ngaihdan a ni lo kher mai. A hma a ding rawl thar chu en kalin pasal tha chem kal lai rawn ti buai ngawt tu chu tu nge maw i nih le? I thil tih man i hmu dawn khawp e a ti chhur chhur a. Hrangtlinga chuan an lu i lak tak Pasaltha Hrangkhawma leh a fapa Pasaltha Hrangkima nau i lu la tu tur Hrangtlinga ka ni ngai e a ti chiah chu bual uka pawh a phu zuk nghe nghe a. Mahse, Pasaltha phanchang tih takah a awm dan chu insiam rem leh vatin I u leh i pa hnung zuiin Pialrala ka rawn bawl turin ka tir liam ve nghal dawn che ni, a ti chiah chu Hrangtlinga chem a rawn vung nghal fur a. Bualuka chuan a indang hman lo deuh ther ther kher mai. Chutah le Phuba lak chaka tui hal leh pasal tha lu la chaka tui hal te chem chu inkhak ri chhuai chhuaiin an theihna zawng zawng sawm khawma chungnung zawk nih ngei tumin an inbei ta thial thial mai le. Hrangtlinga chu a tuan rang zawk ngei a, mahse tawnhriat ngah Bualuka chuan a tawnhriat te a hmang tangkai thiam riau ve thung a, an inbei tawk kher mai. Chutianga an inbei reng a nih chuan Hriangtlang val rual te an rawn kal belh avangin a naute chu an tlanchhia a nih loh vek pawn an rawn chimih phiar ang a, amah ngei pawh chuan a thih phah dawn a ni tih hriain thih a la duh lo a nih chuan a tlanchhiat a ngai tih pawh a hre chiang kher mai. A rin ang ngeiin a nau hruaite chu an thal ta pheuh pheuh a, Hriangtlang val te lah chu an tlu duh tawh der si lo a. Nikinah phei chuan mi panga vel lek bang tawhin Bual Uka bulah chuan an rawn tawlh khawm ta mai reng a. An rinchhan ber Bual Uka lah chu Hriangtlang rawl thar lakah chungnung thei lovin an inbei tawk hle a ni si a. A naute chu an mang ang tawh kher mai. Rul hmun pasal tha Bual Uka chuan Naute u, zam hlek suh u, tiin a ding lama mi chu a tukhumah kuaiin Hrangtlinga lamah chuan a kuai phei vak a. A vei lama mi pawh nam leh dawrin a tlan chhe ta thut mai le. Bual uka chet dan chuan a naute chu a ti hrilh hei kher mai a, mahse hrilh hei hman an ni lo. Hriangtlang val rual thinrim laklawh te chuan an rawn chim nghal huk si a, an hotu pasal tha bual uka tih loh chu tumah dam chhuak awm lovin an tlu ta vek a. Val upa Maukhelan tlangval te chu thi leh hliam an awm leh awm loh inchhiar tura hrilh nghalin pasal tha Aibawka a bawihsawm nghal a. Vahai pasal tha te pahnih leh an lal fapa te pawh rawn tlan vatin Aibawka zawnna tur an siam nghal sawk sawk a, khaw chhung lam an panpui nghal vat a. Hriangtlang lal tualah chuan khaw mipuite an awm khawm thap a, nikinah chuan lal leikapuia lal sawi nguara a rawn chhuak a. Ka khaw mipuite u, tunah chuan Hriangtlang val rualte huaisen zarah hlauh tur a awm tawh rih lo ve. Marawh chu keini aia tam an ni a, tlangval panga laiin nunna kan chan a ni. Kan pasal tha chhuan vawr ai bawkan liampui tuarin a chin tur hriat a la ni rih lo a. Midangte erawh Hliam teh nau deuh chauh an nei a, ngaihtuah awm an ni lo e. Marawh chu kan khual tha Vahai pasal tha Zal Hranga leh pasal tha Hrangkhawma fapa Hrangtlinga te an chin hriat lohin an bo daih a. Kan tlangval ten an ruang emaw eng emaw tak hmuh tumin an zawng mek bawk a ni, tiin an hun tawn meka an dinhmun chu a han puang ta a. Mipuite chu an lawm bawk si, lungchhe bawk siin an ri nuai nuai a ni ber e. Sa leh ral beih nikhua a thurual pui ber a, pasal tha Aibawka'n hliampui a tuar avangin a awm loh san ta si a. Hrangtlinga leh pasal tha Zalhranga te an lo bo ve leh zel chuan Val upa Maukhela lu a ti hai kher mai. Tlangval sawm rual hruaiin an inbeihna hmun an zuk fang tha leh ta a. Hrangtlinga leh Bualuka te inbeih lai an hmuh kha Hrangtlinga an hmuh hnuhnun ber na a ni a. Vahai pasal tha Zalhranga erawh sawi fak turin Malmana hmu an awm lo thung a. Hrangtlinga chuan Bualuka chu a um zui a ni a ring deuh ber a. Zalhranga erawh a ruang hmuh in beisei takin chulai mual chu an fang kual zel a. Rul hmun pasal tha Bulukan a naute pahnih a rawn nam ve leh khan Hrangtlingan an nghawng lo chhawk nghal ve ve in bual uk a tlan liam tur kha a hmu hman vuai a, theihtawp a chakin a um ve nghal a. Kawng tum a tlan an ni bawk a, zan thim ni mah se, van thlar eng ringin pasal tha mitfiah pahnih te chu an tlan zar zar a. Mahse, Hrangtlinga'n thui fe a um hnu pawh chuan bual uka chu a hmu ta tlat lo mai. Kawng lakah khan a peng bo nge ni ang a, a um pha lo zawk ni ang. Tlan tawh lovin a kal hlawk hlawk a. Hma lama kal zel tur nge ni anga a let zawngin a veh chho leh zawk ang tih ngaihtuah chuan a kal zel tho a. Nakinah chuan pasal tha phan chang ni mah se tlanah kher chuan tu han cho phakah a inngai bik lo bawk nen. Chuvang chuan hei chen a um a, a la um pha thei lo a nih chuan khawimaw laiah a peng a nih a ring ta a. Chutianga peng bo pawh chu ni mah se an khawram hrechiang em em tu Hrangtlinga chuan hma lam pan zela a rawn kalna tur ngeia lo chan tumin a tlan leh ta tho tho a. Phuba a lak theihna tur a nih phawt chuan engmah indal buai tir a tum lo kher mai. Bualuka pawn um zuitu a nei tih a hriat ve leh khan kawngkawi a thlen ve leh tlan tlangin kawng thlang hnim buk phen atangin a lo chak a. A kal pelh ve leh a a hnung lam atanga beih a tum a ni. Mahse, a rin loh deuh maiin a rawn umtu chu a tlan chak kher mai a. A hnung lam atanga beih tum chu thil theih loh tluk a lo ni. A tlan dan leh a ruang am atangin a insualpui Hriangtlang rawl thar Hrangtlinga kha a ni tih pawh a hre nghal a. Chutia amah thah tum em em tun a tlan pelh hnu chuan um zuia a hnung lam atanga beih chu a la tum fan a. Thui a kal leh hmain a hnung lamah bawk chuan thawm dang a hre leh ta tlat mai. Chutah zet chuan Hriangtlang val rual ten an rawn um zui zel dawn a ni tih a hrethiam ta a. Kawng thlanga bih ruk san mai tawh lovin kawng tum chu a pen san a. Kawng zawng chawpin chung lama arsi eng enin a kal ta mawp mawp mai a ni. Chutianga zan khuaah a kal hnu chuan khua a lo var ve ta a. A han hawi vel ruai a, thingkungah lawnin khua a han chuan leh a. A awmna chu Hriangtlang ram a ni tawh lo tih pawh a hre thei ta. A thla a muang deuh a nia nge. Kawng zau lai hlam khat vel zet a zau, a kual lai kawng sir lung chungah chuan thu in a ip te puia vaibel phawrhin meilung nen a tan kai ta a. Chutia vaibel a pak khuk tulh tulh lai chuan ke pen thawm a hre leh ta tlat mai. Mahse, mi pakhat chauh ke pen thawm a ni a, Malbeiah tumah a hlauh bik lo vangin a ngeng ve ngalh a, ke pen thawm chu A thutna atanga hlam hnih velah tawpin a ding chat a. Bualuka chuan en pawh en duh lovin a vaibel chu a rabawm tiah tiah hian a pak khu tulh tulh bawk a. Ke pen ri chu kalsawn lehin Bualuka awm lohna lam kawng sirah chuan a thu ve ta a. Rul hmun khaw in 300 a vawk lal len Bualuka chuan chutianga amah hlau lo zettu a tawng chu a ngaihdan a ni lo ta kher mai. Chutih nak laiin vaibel tangkaiin a pak khu ve tulh tulh leh nghal a, Bual uka chuan vaibel pak khu leh tulh tulh a en mang lo hian, Naua, i huai sar sar hle mai maw? Kei mi um zui hi thihna a ni sin, a han ti leh a, mahse chhanna a dawng tlat lo. Chutia amah aia luhlul a tawng tih a hriat chuan thinrim zual sauhin, Naua, Mi cho hle mai maw? I duh tawk i zuk tawh chuan han che tan ila tiin a hawi phei ta a. Mahse, a thil hmuh chuan a bar a khaih kher mai. Hriangtlang rawl thar Hrangtlinga hmuh a tum teh reng nen a la hmuh ngai loh palian leh zahawm rut mai hi a va hmu ta tlat mai. Bualuka bawk chuan, Tu nge i nih? Hriangtlang khawmi i ni lo tih hre mah ila, nang nen enge buaina kan neih? tiin a mitmeng chu zawhna hlirin a khat a ni ber e. Chu pa chuan mitchhing diar diar a vaibel hip vang vangin a han pak khu tulh a. Bual uk, i tha khekin lo thu hahdam rih rawh, i hmang nasa dawn a nia. I chau chhe hma lutuk palh ange, nangmah ang tho a pasal tha lu lak nuam ti mi ka ni e, tia chhangin lehlam a hawisan leh ta daih a. Bual uka chuan a vaibel kuang seh keh rawpin, Tu nge i nih? a ti chang khawlh a. Chu pa chuan muangban chalh hian, Vahai lal, Lalsanghleia pasal tha zal hranga ka ni ngai e, a tih chuan Bual uka chu a phu deuh zuk a. Lusei pasal tha te zinga mite zah rawn pasal tha zal hranga a hmachhawn tih a hriat chuan pasal tha lu la chak a phe ruai thin ni mah se a phur fahran ta lo tlat mai. Nang nen enge buaina kan neih? a han ti leh hram a. Pasalṭha Zalhranga chuan, Enge buaina kan neih lo ang ti zawk teh khai. Kan Lalfapa tana khualpang kan zin lai kher a, in rawn bei hi in tihsual chu a ni e. Tin, kan Lalsanghleian Hriangtlang khua hi venghim tura mi tih avangin, Hriangtlang in bei avangin keini Vahai khua in zathum te thinurna in chawk tho a ni, tia dingin a vaibel a paih a. A chem hriam lian zet chu a hum ta ran mai le. Bual uka pawn a chem humin a inring ve kher mai. Pumruaah an intiah tawkin an san zawng pawh a inchen kher mai a. Bual uka chu sek phiar fuat hi a ni a, zal hranga erawh sek phiar fuat ni lo mah se mi chak thlah a ni miau a, a hmel leh a pian en aiin a chakin a huai hle reng a ni. Khawkhat pasal tha khualkaia hmingthang te zingah pawh mite hlauh rawn leh mite zah rawn te chu kawng tum hlam khat vela zau awrah chuan chem tum kengin an indinchilh ta ran mai le. Tikhan Hrangtlinga thensawm palina kan lo chhiar zo ve leh ta a. Tin, minute 30 chhunga rei kan chhiar ang ka han ti a, marawh chu rin aiin a lo sei har riau mai a, min hrethiam hram hram a ni ang chu. Marawh chu minute 30 chhunga rei chhiar theih dan erawh kan la ngaihtuah zel tho dawn nia.